program clear today in Zavain si by vekule tunchum kam program at Swan Directorate of AH&Vety Department hnuaia Livestock Health section te malak na kan clear ho dona tung kam program a hian engtiain nge kan ran vu te kan en kolanga engtinge an him theyang ti te ka hanzir ho don ani a clear today da top thleng min lo clear sak fek don nya Ole hei tuna hianin Dr. F. Laram Luna, Joint Director Livestock Health hemi Directorate of AH&Vety hnuaia mi nen a office kanom mega income na hun toite kan han ne nga masain ka put baile tun lai hei ASF wangten imbo MMT kan lo sha chung kara chanin hun chatak te min pe theya kan lom me ma lom thuan soi ma sanga chanin hemi section hnuaia hian Livestock Health section hnuaia hian in railroad dan te in na thote min shil thengem ni ke ni Livestock Health section hnuaia hian na rang kha khana in siam ve tlang pui chuan ran risel na turata na hnathawktute le mi pui te na sarisel bo hute artui khatia an thi na turatan le zoonotic disease kan hanti te khatia control na turte atana inbuat sai na veng tu te kan ni deu dharmaya chuanin chumi atana thil poi modeu mai pakhat chu statistic wing kan ne ya chu research officer hogin an oma research officer le inspector patni te hi state atanga min pek te an ni adang fa kan ti chu field assistant an ni som le pali an oma an zavain som le pasari service an oma chuan an thotlang pui chu animal census hi quinquennial census anti livestock census ti in an ko de barzoka chu kumnga dana an nei thina chuan kum khata hianin season thum anin siama ta chuan central atangin anron anron siam thina chu sample survey antia sa le artui le bong hute production kha selected village siamin na khalaya khanin an production tekha an survey chu report an pele thina chu kan vaccine requirement kan siam na te din engani kan na thona base chi sangata na data min pe tu te an ni awangin statistic wing hi ke ni ta na hi chuan in ngana poimo tak kha an ni boka chuan hi hemi hnuaia hianin deputy director pa li lai kha kan oma an oma ti mai la deputy director disease investigation le epidemiology anti chu natna chui chuak tu te kha an ni deuh bermaya laboratory changtlung tak nein chu ta chuan emithiam te an ni hi microbiologist seniorin hawa chuanin junior laboratory khanin microbiologist VO kan ti ang hi kami hnuaia khan laboratory assistant te technical assistant te katia angka an oma chuan veterinary public health kan ti anni hianin sa thiang hlim kan the turatan khalaya lo supply dan turte kha an tho deuh ber kha ani tin an kan in charge doctor hianin central lama scheme sang te en kolboka chung ti chu ana pui deuh ber te chu an ni chuan kan livestock health hantia khan deputy director kha livestock health ming khana omboka ani chuan hei block tina hianin MVU kan ti mobile veterinary unit block sum ni le paruka kan neya chuanin motor le doctor chuan paravets kan ti VFA kan seila de angkha katiang le driver chuan damdoi te aski ma khan eng moza te ron king tel thin boka chuan hi deputy director veterinary medicine and vaccine depot kan ti anni hi damdoi la khom le
sem chua ani per maya an na chu vaccine kha an la khoma chuan district tina damdoinen chuan an sema khati angkhan ani hi chuti anga na thuktu ber chu ani deputy director kha kan han helai tra kan na tho tlang pui a chip chian ni lovin tlang pui chau tak tak ani chu lai tra kan soi thi chu ani ale hei tuna hian Dr. Esther Lazoliani ralte deputy director hemi Livestock Health hnuaia and section hnuaia deputy director disease investigation and epidemiology nen kan mega office inkom na hun toite kan han nei venga am sain ka pi chi vaile chan hemi disease investigation and epidemiology hi min han shilfia thengem tuna ngem hemi ka designation ina aron ken ange khan disease investigation ti chu ran po an natna he shileng angchi te tuna po kan sha lar tur chu ASF te kan sha khatyang ang shileng an khatyang ang ho kha investigation te kan ta kha kan endi kan chu mo chang khang kan monitor bo ka khang angchi ho le hetila ya athlanga na kinain kalanga ta khan laboratory changlung deu kan nei ve a chung angchi te chu ka enkol ta tin khami ba ka khanin he ke ma hian chanin natna chi sang ke le ni mo bo nga ni vok te mo oi te khatyang ang chi anat na chi sang khatyang ang chi hawa kha ka en kol ta tin chu ba ka chanin he emerging and re-emerging and ta chu tuna po kan sha tuan tur chanin PRRS kan ti shi te mo khang ang chi ho te kha ke en kol na hnuaian omta tin chu ba ka chuanin he national project hi pathum hi kan ka en kol boka chu ta chuan pakhat chu hi DBT One Health Consortium and ta chu hemi Department of Biotechnology Government of India hnuaia mi hi Mizo state sang network kan ni ta chu ta chuanin Mizoram hi nge a center pakhat kan ni ve chu ta chuanin he medical te nen le veterinary te environment ang chi ho zong khami kha India ram pum pui network a khanin kan a khami kha kan en kol boka tin AICRP on FMD kan tia hi heta nge he FMD chu ran kele kan shi kan tita abik takin bonga han tam du big emema kami kha tun kum sang ni som ni panga a control man tum anita chanin kami kha vaccination te kan hanta ran te kan han chiwa kami kan han chiu kha sample te kha kan collect le antigen mo bong tang khan antigen kan collect khang khan kan vaccine khan a thok tha em ti te khang kha kan monitor le ve kan ni khang ang chi zong kha helai tang hanin kan vilta tin chu ba ka chanin a surveillance lampang ang chi kha nat na kha nge antenan he classical swine fever kan ta mizo chuan in vokpol shi kan tiang chi te mo khatang chi te len dat na thar chi sang hi om ve ni India rama Mizoram lo lu thar ve ni kuma lo lu thar bong dat na LSD kan tiang chi te po om ta khang ang chi an thisen stranga lo exama enge Mizoram khang ang kha enge alo om ve em ti ang chi kha tiang kha he ta chang hani kha investigation kha in han ti chau tar ti na nya nga te ro tun lai chu SF wang hian kan boina se me ma te ro han zo tian le de nek chaga du chu amma nia an nat na ron lan chwa dan kha mi shil thengem anat na lan chwa dan hi mo a then chu nat na lang chwak man lo de hanin an thi wa in tlaya choi pe a tu zinga alo thi tok ti te hanita a then chu khosik sang de uti an ne ya te hanin khang ang chi te kha chu andam re lawani mo khosik sang de uni ang chi te kha chu zan ni khata an thia tin tle kha aya khosik nyam le shet te po te khanin khosik an ne ya chon ei du lawa te han a then te phei chu hi thi te pon an lua ka ni mo thi te nan lua ka te khanin ai hey vok nat na ho hi PRRS nen te po asymptom kha chu ai ang em asymptom ringo ta chang khan chanim khoi ber nge ti kha a thya sang har em ni chuan chanin kan thla sang do chanin laboratory test nge kha anga ya ni kal sang nge chu tu na he laboratory te po tu na khwanim nakina in tlo anga in she thawanga ni PCR mangin khang kha heta han kan ti ve thei ve kani
chuanin he BSL2 te pawh kan tia kha COVID lai chuan BSL2 laboratory te alar em kha hang te pawh kha tunah han nei ve tumin hma kan la mek kan la kom puitlin lo deuh hlek ani ani chu tunah hian Dr. C nei thangpui office a kanom mek ani hi deputy director nin hemi veterinary public health bikhi achanga tero income na hun toite kan han nei leng amasai ka pi chibai le hemi in section hnuaia hianin in hnathawh tlangpui te min shil thengem veterinary public health hnuaia hianin animal slaughterhouse kan en kolamo chuanin kenina kan tumber hi chu mi puiten sathiang nim anlo mu theina turin khate ang sathiang nim anlo mu theina tura kan service render kha ani de ubera tin hemi ba ka hianin ke ma tak hi chuanin animal welfare a hianin nodal officer kan Boka state animal welfare a hian tin ka chandang le chu NADCP on FMD brucellosis ania tuna chuan PPR le CSF kantia chu alam puma chuanin National Animal Disease Control Program anita chu India ram ma hian program lian de bin hakalta chuanin chumia chuanin disease pali an ron telta chu FMD food and mouth disease kantia chu anita chuan brucellosis ania chuanin classical swine fever atela chu vokpul shi kan ti khani ta chuan pakhat le chuanin PPR kan tia pestidipeptides ruminants ti ta chu kel pul shi ani ve thung ta chung ho control program chumi chu ani deu chumi program na ya chuan kan soi ta sa chumi program na ya chuan engang nge ma in lak te kami shil thengem hemi animal disease control program deu bi ka hi chuanin hey indiaram economic hi hen disease te wang hianin atniam pha lu to ko wangin abik takin hey dairy ate indiaram chu asang ta ma se kan product te kan meat te hundanga thon chuak tur khan khang ang ho free country ni kha ngai chin ni chuwang chan indiaram khan na sadewin ma anata mo chuwang chanin khang control kha akal puita control tur hianin vaccination ama sabera chuan vaccination chanla kanita ta han soi kadu chu mi puiten lo sia se kadu chu ran kan vul du ni chuanin vaccination hi kan ti phal lo kha athiang lo ni chu India ram dan khanin vaccination tinge nge turin ran vul du te chu a phut la ta chu wang chuan FMD ani emo vokpul shi ani emo englo vaccination hi free of cost pe kan ne wangin ane tu ten lo phal lo me kha India sarkar khan rem te mi alo ti kha kan sei langsham te ang ne disease free country ni du pe chuan tero chuanin amma salama khan slaughterhouse kha e han soiri a khami hnuaia khanin engtin nge ma in lak timin shilfia theileng em slaughterhouse hi englawa hianin Mizoram hianin in hemi AMC area chunga hianin pathum kan ne chungte chu bongkon brigade ta son pakhat omatin tui bung bangla khumi tui real bula khwanin pakhat kan ne chuan molpuya han pakhat kan ne ya tuna takhi chuan department hi manpower kanin dai na sat lo awang hianin le har sat na dang awangin molpuya slaughterhouse a functional deu bera bongkon brigade so Kleminan mangtang kai ve bokta hemi clean meat tite hygienic meat kan tite khate ang supply thei tur kha chuanin ran kan tal tu reng hi an risel thani ti kha nge ran tal ma khan en fi angai ni chu antemortem inspection examination ti angten kan kauta ka kan soita chumi zo chuan an tal ta atak sa chung ako chung hey a vital organ sa khanin engsinge kai theidin huna dingem asisel to kem athinte a chuapte akalte apumpuite mo arilte khatianga khan natna omthe ang a omem ti kha examination nei le ngai ta chu postmortem examination kha anita chuti anga kan ti chau chu asa kha anzor chuak ta ni chuan molpui slaughterhouse a khwanin
VO pakhat kan nia chu veterinary officer veterinary public health ve thaw anita achumi chuan a enkol deuh pokani ale hei tuna hian Dr. V Vanei Tuang anen office kan chumeka ni hi Deputy Director Livestock Health ani a inkom na hun toite kan han nei lenga amsain kapu chi baile chi baile Livestock Health chungchang hi amasai min han she fiat hengem Livestock Health kan han te chuan run an sale na chungchang te khatiang anga mason na te na lo do na turata na malak na kong sang kha he Livestock Health he chuan akeng telani chan hemi nangmani bika Livestock Health kha e han changbek ta a hemi hnuaia in malak na tangpui hi min han shile la ni Livestock Health hianin akeng tam angreng khop maya chuta chuan hei alar tak mai tuna kan kalpui le ke ni state kherlo pui na kan kalpui mobile veterinary unit ti hi hei hi indiaram zau taka kalpui ani a ke ni state po hian February ni khat sang ni le som ni le pathum atang hian kan kalpui ve ani chumi atang chuan voini thleng hian he MVU mobile veterinary unit ti hi tuang takin kan lakal pui zela MVU hian atum ber achu farmers te ran vul tu te kot kaya he kan service va pek chua kha ani chu tangkai takin tu na hian ran vul tu te hian an mang chuta chuan Mizoram hian RD block som nile paruka hian he MVU hi duan ani MVU pakhat thau in block pakhatin MVU pakhat thau an changani chu chuan he MVU hnuaia hian staffs doctor pakhat kan tia chuan private kan tia VFA kan riat thiam thei ang zong chuan VFA pakhat le doctor pakhat le mobile van pakhat he MVU unit khata hian akeng ane chung ta chuan thatak main na an thok ane tin MVU hian kalpui ane chu call center kan ti call center hian call executives pathum le doctor pakhat in athuchil ve ani chumi call center chu chu ta chang chuan chumi mang chuan an long kola ti chuanin heta MVU duty te khanin shil chon an han shil chonga ti chuanin an mamon muna pianga an pan mai tina ami farmers ran vul tu te harsat na nei khan call center an ron call ta chu ta tang chuan a thei china ran an encall na tur prescription te po pek an ni ngal thena ne chuan call center atanga ti thei mai lo thil a mun nge ya han encil ngai te po a case zer khan om thena ne khatiang case kha alo ne chuan call center le MVU hi an in link veka khata call center a duty de khan kha call center atang khan MVU staffs te aron dor tu ran vul tu omna nai bera MVU staffs te kha call center atang chuan an va contact ta chumi khamia chuan ran chutiang khatiang chuan enangai en kolangai te in an va contact ta chuan MVU staffs te khan te khanin an va approach to mai thin ani an he chu an aropui kho mai kha achangka em he emergency number kan kola tero khatiang kal sak mai ang khanin an ni ko khatiang khan ran tan ran vul te tan khan khatiang khan na kha an thok ve ta mai tina an di berang call center kha atangkai khopa lakhelo te po kan om tak lavin kan call center va call na tur number hi apoi mo chu mi pui ten fetlang leila sang khat zakwa somruk le patni 1962 kha veti call center call na tur ni ta khan ran vul tu te har san na nei te khan kha call center kha mangtang kai zel turin kanin cha bukan hi kami call the na number kha engtik lai pun a call the hun chung te omem
về rem chan zok na wangin he kan call center call thei hun chung hi office hour office kai hun chung hi ruam anani tun lai ani chuan darnga vel tina ania tiro ke hi doctor zo lim puya disease investigation and surveillance kan hi a helai epidemiological center officer in charge kan hi a ni helai kan na thoda na hi kong li te pona soi thein kan ring dewa laboratory he in muang hian laboratory ni a sample lo thleng hi mun sang atang Mizoram mun sang train ron thona a then chu adam lo sample te pon yang a then chu a thi to sample tu la ya ASF vain wok te po thina sa khang sample te po ron thlenga chu ho chu kan lo test thina engwanga thi nge engwanga dam lo nge ti te po kha helai tang hian kan lo confirm in kan lo test sa result kan pet pheile thina tiang khan kha kan na tho lian ber te jing mi te po ni na rin oma tin adang le chon epidemiological center an yang hianin Mizoram hun sang sanga hriat lo hian hri hi lo leng em tiang chi te hri lo leng tur om em tiang chi te po kha kan lo study ve thina sample te kha toy kan la ko la tiang han khami zir na le surveillance kha kan thok khop boka tin awareness campaign te poi kan nei na sa abikin hri len don hun anga te hian hun sang sanga hian kan jin ko awareness campaign hi kan nei thin boka tin pakhat le chuanin hei GOI ne in nerem kan ni wang hian an ni hian nge niang ti dan turte engkim mei hi miron hril thina chuta chuanin nge niang scheme te po hi scheme thang khat te poi tang hianin kan khoi ve boka ti chuan sample te poi kan thon ton reng ni GOI ne hian GOI chu government of India chanin headline hula hian staffing zat nge om cheu heta hianin staff paruk kan oma veti officer pakhat lab assistant pakhat attendant pakhat livestock extension officer kan tia VFA atang kai sang le ang chi ho kha pakhat ania tin full grade le computer operator pakhat kan omani in na thote bel chana hun te nei la te rom le cham puila tuna hian utility room a hian hei kan om meka hei achung han en tai la heng ho hi laminar airflow kan tia ta hianin antibiotic sensitivity test ang te kan ti thina tun ma chuan amar chu tun la hi kan buai le ka wangin African swine fever wang hian antibiotic sensitivity test si kan ti man vak lawa tun ma chuan kan tia ka tiang khan eng antibiotic nge man tur antibiotic nge man tlak lo henat na hian ti te po kha kan hril chuak le thini sample lo kal tang khan chuan kan diagnosis sim hrem hi atlang puin chihni oma serology le molecular ti khani serology chu hang thisena ron thon ho kha hei ELISA room kan tiang hian ELISA mangin serology test si kan ti thina tin pakhat le chu molecular test kan tia covid awang te pon hei kan ra thiam viawa PCR kan tiang chi ho kha kha molecular test kan te hetlai kan muang hian hei hi molecular room ania ta hian hei PCR khol te oma tuna ASF kan test sum hi PCR vekin kan ti thina hei hi molecular room ani kan en du chuan hei PCR kan ti kha khol khania thermocycler kan ti hei ta hian tuna point hei na thial te colosip ti te CPR sample te po tuna hin kan ran meka wentlai jon result chhuat thein rin oma ta hian kan rana chumi nuwa he ta khol ai te kan da pol le hei hi PCR kan khoina room bi kani ai lai mun a hian na lo thok mon me ya engen ti te win shil pya thengem hei hi Directorate FC nia hei Margaret nia hei tuna an ti hi SBC kan tia solid phase competitive ELISA ani atum ber chu FMD vaccine tun lai hian kan pethina vaccine kan va chiu to pa amaro chu kha vaccine kha alo thok tak tak em tika fia dai to thin lawa kan va chiu ve ro ta alo thok mi lo theini chu wa chuan kha vaccine kha thok nge em ti en na ni tuna hian an test me kani Mizoram hun sang cheng tien FMD vaccine kan pek to na chang khan sample ron thon le ta chuan tuna hi kan test a kha vaccine kha lo thare ngem ti kha ta kan test me kani tuna hian in he lai mi ho hi a sample ho sample ho ten kan test a so ta son utility room kan kalna khan ari dar oma than kan read lenga tang khanin khoi mun nge a vaccine that lo na lai deu a vaccine thok lo na lai deu kha than kan hu chuak thei thin ni ani cha hemi SPC kan test zo hian test pakhat kan ma chop le a chu diva test kan diva test om zia chu FMD vaccine kan pek hian kan soyang khan antibody salo in siama Sri Lanka lo veng thin tani vaccine kan pek hian maro chu theng khathi chu
infection lo nei ve thi pui chi si lo alo dam nan ta kha khan antibodies lo nei ve le thosia chu wa chon khang anga a vei to dam le antibodies kha government of India hian khang ran kha nei du lo ni chu wa chon tuna hian khang kha clear san na kan nei ta chu diva test kan ti ta ni chu chon a clear sang ta a chan ber chu test kan nei chan ber chu international trade thau hi nia nge niang Mizoram hian vokpol alu don taila ram dang train kan du train kan alu thei me lo Sri Lanka lo na mun kha India ram khan fiat bi kan ya chu tang chi chon lak lo phalang chi khan tuna hian ram tam tak hian India bong hu te khang te kha an la du lo ni FMD le na mun di miaw wang hian chu wang chon FMD ti re matuma khatianga adam to angchi antibodies nei le te kha clear san na tuan ne zoi te kan kal chuan FMD len lo na rama ain pol huna chon ti khan market zau zok nei atum na ni diva test kan sarkar lai pine na tho hona kha ani pa je tuna kan ti lai hi PCR tan kan in prepare na ni ta ma in extraction hi kan lo ti to ta thisen emo tissue emo serum ti angvel ang khanin aman thei vek ta chuan hi kan extracted DNA chu ni ta chuan he ta chang hianin hemi a solution ang ho dang ho hi kan mix ta hemi kan mix zo vek to hnuai hian PCR khola hian kan da lut ta PCR khola a in run zo hianin gel electrophoresis kan ti ta so ti lampanga son taila hei kan gel electrophoresis tu ni ta gel hi tuna hian kan prepare sa to ta chuan hemi hianin sample kom tina hianin sample pakhat zel lo thei ta chumi chu gel electrophoresis hianin atum ber chu khami kan DNA kha asai sa zerin electrical charge khanin allow expand ta kan target base pair to 478 ni ta to 500 angin kan khairwal ta a result aron landa na chuanin tihan a positive hi chu tihan aron glow ta ni helai kan target hi kan leather chu ni ta 500 angin kan lo ta chuan hemi zona aron glow ho hi a positive kan ti chu ni ta ni Ole katizong ka Directorate of AH&Vety Department hnuaia Livestock Health section tin na kan hun man theite chu anile ta ti chuanin he tunchum kan program po hi ranvul tu te ta na poimo le pe khop maya uluk takin inlo ngai thak te po kan be se ti chuanin in hlok puya in beng bar pui te po kan lo be se le bok ani ti chuan AH&Vety Department hi har sat na emo zodu ne emo kanom charin engtik lai pon anin hong renga ni ti kha kan han soi belle du bokani kan program te milau thir sak china kan lom lom thu kan han soi le ti chuan kan program te milau thir sak zel turin kan som le bok cheu ni clear tu te in zawa in mang chale phot mai ule